ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tumang kumtluangin aw aziak tu Zochhumpuii pa a chhun zomna an class piu sizir lai ho chu min anglo tak tak an tam hle hian a hria a han hoi kwal vela pa in ti fek fon tak tak te a then tlangval in ti theng tho te in ti theng thong ten oma nula lam la pang fe fe nal tak tak an tam line then kha chu cheve nek nok tak te an ni boka tin thutna rem changa an thu mai boka meichia le mipa in thut pol po poi an tilova rina chuan a ril ruin vai ho thi chu meichia le mipa in thut pol an du lo thin viau ni khan ka lo hra thina ma se heng ho chu high standard ho deuh an ni don hi bilian fa ni om tak tak an tam e mai atiril ruwa an class hi an latan lovin an lecturer po alo la lut lova heti lai hian nula pathum mel tha tak tak jeans ki kor hateng tong ho hi kongkhara hian an lo dinga an nui ham hama rina handak chhuak chuan chung nula ho chuan an lo rina a handak chhuak chuan chung nula ho chuan an lo en reng ani ti a han hmuwa chung nula ho chu an hmela thatlangin milian fanun ni ti a hrenghal mai a an han hoi hera chuan tu ma hi ka kher bik love ti hmel an pui na hria a an jinga pakhat sang zai zoi chuan a thian te pahnih chu a han mel ral rala a thian te chuan lo nui deuh tak tata rina lam chuan on pan ta a rina thutna zone tlara chuan an han in hno ve a ma se a tot deuh wangin an jinga nula sang deuh zai zoi mel thaber chuan khongin tolte kalo thu ve ange a ron tia rina chu a tolh pheia a bula chuan chu nula chu a thu ve ta a heti lai hian an lecturer lo lut ta a an lo dinga please sit down ladies and gentlemen thuro u nula tlangval te u a ron tia an han thut hnu chuan lecturer chuan response to your roll call in hing kalam done roll number 1 2 3 tin a han lama yes sir an lo ti zat zata rina po a roll number a ron lam chuan a lo yes sir ve zaya a bula vai nula thu chuan a roll number chu a lo chin chia ru kar maya ti chuan an lecturer chuan history a han zirtir tanta lecture a han nei zai Indus Valley civilization Harappa civilization hun lai chanchin a han zirtira a hun laia an lo ro pui to ziate in tina tanga tui chepai na thatak an nei tele kong sir tui luan kor drainage system an nei that ziate a hun lai rang kachak dar le sai ngo an lo ngai hlut to ziate mipui van tlang ta na in bola tu ro pui tak mai grand bath anti an nei thu tele sil tam tak an hmu chhuah thu te le thil dang tam tak an hmu chhuah thu te a han soya helai hmun chuak tu excavators Sir John Marshall te Banerjee te ho ngai dan chuan he civilization ro pui takhi melma tu ti hriat lo ten run thuta an ti chimit ani an rin thu te a soi te a han thrit zela a korami som pathum lai ru ro om khom chunga te chuan ngun hna ma sa na hnu hma om te le then kha ru ro chu sai hmo te le an thil nei hlu ngun le thi le tangkarua kwa om te an ni thu te po soi boka hengang an hmu hian voile khata run phuta ti chimi puk an ni nge an rin thu te chu thiam takin a han soya rina chuan apoimo lai chu exercise buwa chuan alo not ve zela history period alo top chuan an lecturer chu chuak ta a bula vai nula hmel thatak chuan ka hming chu Jenny ania nang tu nge hming vele tin han zota rina chuan ka hming chu rina ni tin alo changa Jenny chuan khoilama tanga local nge ni min thil theim tin han zot le a rina chuan Mizo ka nia Mizoram atanga local ka ni kanram chuan chaklama Burma ria tlanglama Bangladesh atia India ko le tui ve tho ka nia ma chaklama cheng ka ni e a han ti le a Jenny chuan ani tak chu ani rina nimina nula le tlangval iron kalpui takha hetan lo lut ve don ange a han ti le a rina chuan don lo ve nula kha chu chhun lama college akala an ina khan kom ve ni a han tia Jenny chuan ani tak chu khoila nge inin chu ti in han zota rina chuan planetarium pi aloka building lian deuh so ni mai an pa hming chu Raja Babu ni a han ti chu Jenny chu phude usoka khami te una kha Raja Babu fa ten ni bo
ni tak chu anin po ka hrialawm a han tia heti anin biakla hian lecture dang lo lut le ta ani ho chu an lo ding le a an han thut le chuan roll call an han dei le zungzunga sta lecture chuan attendance kal thata tur zia te han thril hnu chuan politics subject lawa lecture a han pe le a heti lecture a pek la hian rina bula thu jeni chuan chocolate a ron phora rina chu pakhat a pe ve a jeni chuan ei mar mara lecture chhuat hnu chuan rina in ram chu nuamem tiang reng le eng engemaw a zawt kual vela an chhung ko chan chin te pawh a hrilh ve ta zela kapa chuan sumdawn na business lama beya ka ute pahnih ro chu engineer an nia Culcutta le Bombay a dawr te pawh an neia tih thu te han thrila rina chuan jeni hi a tawng duhin common hi mole English la a hne saw sia tiril ruwa an college ban lo hun chuan an chuak ta ham hama jeni chuan rina naktuk tla class lo kal le ngem a han tia rina chuan e kalom tak kadam chuan a han tia jeni chuan ani chuan kanin hmule matan bai atia an college bul loka kara chuan aluta a kar chu room wat ta tlan liam ta driver Chatterjee po kara lo thuran to rina aron lu chuan e sahib in bang to mo lip takin alo tia kar ati nunga an tlan ve ta min an han thlen chuan rina chu a chuka a room lam chu apan ve ta hun le ni te lo ral zela zan kha chu college bang a room a han lu chuan sut buang nal deuh mai a khuma chuan alo om zai mai a le khathem ma hian toite in rina I tan ka le ni from Linda ti hi alo inziaka rina chu alom hle mai a ma se a zak deuh poka sut hi ala nei ngai lo boka a hanin bel china aite an dap vela aite chung lama chuan necktie nal deuh mai hi alo oma a sui dan la hre bok si lo heti lai han kong kha ron kikin rina ka lo lut hengem aron tia rina chuan Linda o ni ti a hriat chuan e Linda lo lut ro isut min le hi ka hachina nia kalom hle mai necktie ro hi chu a sui dan po ka thiam lo wa a han tia Linda chuan khoi kan sui sakang che ma se necktie chu kornghong nei kamis a sui chi ani ti hrianga tuna chuan t-shirt hi hatata kha isut chu in hme hle mai atia han thlek vela anui varvara rina chu darthlanga a hanin ena in hme ve hle in ein hria Linda moi hle mai ma sei paten khuya su ge nei te min ti seng ti nge ka tiang a han tia Linda chuan Linda min lei tiang chu kor tha in che da poi nei lova tlema in che te lo du la ang ti nge niang a reng thu rina in thlung lu tuk su kani nei omani chuan in che te po amoi le thatok in nei ve de wanga yang a chang ka uriki nen hian party control ve zo zowa chung ni khwa po ka u thianin su thak tur poi nei lo chuan a chi lo viawang pakan mani tur hi ka paten an pe chem a han tia rina chuan Linda chu tiangai ozong no mai college amin admita admission fee tam tak in sen baka kaitin karin min throin min lo hak zia boka nang poin zanga min pe a kha po kha notebook pen I lo vela cheng soma ka man bak chu kala nei vekalom pakan mani ozong ka mo lo ve atia Linda chu a thin rim hmel khop maya rina cheng zanga chu eng tham nge ni kani khat pakit mani po dei hleinem ngoro ka pa chu ka hrilang athan tia rina chuan Linda hril lo ve angai lo ania college ka kal thei ka lom hle ni a han ti le a Linda chuan rina poisa lama har sana kan nei lo ti hriang che Culcutta hen ka pat lu ka hosan om lovang ka soi pe lo atia chuak ta Linda chu apa ruma vakala apa chuan Linda baby enge ni ta le ho lo thute ka lo pa mang che engei du alo tia Linda hi afanu nei chun afano pang berania riki hi a u chi ania riki a u te pahni ni pathi USA le kha anjir tira MN Zochhumpuii business a bok lutin Bombay laman oma nupui an nei ve to ani po Bombay house zinga po alar pol ania an Uber phei chuan hotel lian deuh mai 5-star hotel Marine Drive bulloka anei boka abula swimming pool nuam tak mai a omin a thlen man po single room chu zan khata sang thum te ne double room phei chu sang sare tanga sing khat man te ni in room za som hi panga zet oma foreigner ho an thlen khat tu tang mai ni Bombay Gateway of India an ti atang khwan han thirilang alang lo mai ni hotel hming chu International Group of Touch hotel ani Linda chuan ka thu du lo ka pa
rina hi pocket money in pelowem ni voin khan asut tur ka lei saka ai thlasung in lakpo alangam manglova ipa ten min zot ta seng ti nge ka tiang te tia college ka kal hi kalom to ka engma ka mambolo atia eng thlasung hle maya ka u rikia thian ania riki aizol kalpo tuge shelo tunge ani shelovin miswal laka thi ngamin alo puya heta eng thlasung takle som taka omtir ka dulo korpo alo kaltira rikia le sakbak engma ala nei lova henti hi ngei tua sak turani ahantia linda pa chon linda boite kan lo beng war lo palani kha nang ma lo ngei tua sak ro ka boy emani ni tin pocket money poi ko tom ro se atia banka paisa lak na tur check ahan pea linda chon jina hi mi fel taimatu ani jing ni chuak mai na thowak ka pangpar huan te tho fain tui lo pe zia kar zong zong lo sil fai man zia boka room han no fai te po hi kan sweeper roi ho le tin ati fai thiang hlim tha chu wang chuan sweeper ho po an lo kalangai to lo thu ka lo shilani kha rina om chuan rinan ati vek the ani la in engma ti hre ka nei lo ti tur chu min hril zel ro atia na tho hi achak zor ke mani han tia linda pa chuan linda isoi ti khop mai rina hi a fel hleng ka hria han ti vele a linda chuan ani kamudon mang thao atia apa bianga chuan a fopa a chua san ta a linda pa chuan a ril ruin linda hi chu a ril ru te a thain ti khwal chung ngil nei na te hi anga mange ti tele ano pantet laia om dan te han ngei to ano pong fel le dom tak ani ziate anui na han boral san tak nu phei chuan linda a fanu nei thun hian apa nei sot baka athil ti engkim alim na te alungai na te athlen na berani thin dan te han chui kira alung te po aleng hle maya linda nula ve nu hian han hu ve se alom ve om mange atiril ru vung vunga lungleng le khwar ang reng takin raja babu linda pa po amu ve ta rina chu adan pa nga in jing a thovin darkar khatvel karate le kung fu alo zir to sa te chu practice le a step dang te po angai to chhuat bel zel boka chutia practice zo a linda pangpar tui te pek zo chuan motor sil fai boka chhun lama room zong zong dot faya tlai lama college kal le thina hetiang hen kumalo ve don tamea december thalo kai le tareng mai ni hemi nu chung hian thil hemi hun chung hian thil tam tak azirin a sheboka azir lai lama po ma sonin an test exam na po ati thapol tak ania english lama ma son da sahle bogin a in shiani tin hindi po a thei ang in nazira athiam ve fu to boka chulova college a hroi thin tu driver chatterjee kha motor khal a in zirtira athiam ve hle to maya september tha tang phei kha chuan ama rinanga tina khal thin to abula driver chatterjee jok chu a thu wang thina rina sahi pikhal thiam to khop mai tin a hriat lo deuh lai chu lo hrin le zo thina achang chuan Culcutta khopui te po an round dun thina heti an round thin hian rina chuan ko thler sang sang te motor kal dan zong te le an hming te a hriat pha in a chin chhia keu zela december tha lo kai me chuan kar khala boina anei lovin Culcutta khot thler hi hriat lo lai anei tlem viau to ni ko thler hming langsa deuh te hi chu a hre ve deuh vek to driver chatterjee po in rina thil zir chak zia le aman chak zia te a hriat chak zia te hi mak ati hle maya linda chuan rina chu ni tin pocket money tur te le thawmhnut thatak tak te le saka sut po thazet zet pathum a le sak to a hetianga linda mi ho safanu mel thasi achunga han fel em mai te hi rina chuan mak atia vanei ein ti hle a ni tina hna tho in no fai motor hruk fai le linda pangpar huan enkol te a ho te reng nen ni tina pocket money tan linda in cheng somnga te achang cheng za lai a pe thin te chu lak hre omatia man na tur omin a hrilova a khol zek maya me zulova kuwa ai box lo college kalna lama thingpui dor a chol ngai box lo thomhno ni se thatak tak linda in a lei rei rui box ya college lama alar fu maya nula hovin an pakin an be thade uvek nen college hinom ati thei viau thina jeni hian a be thade bika ani hi an thian hova chuan a hmelte a that baka an hosa midang hian an za deuh bok nen rin na hi an chu pui vak kam lova rin na hi chuan jeni hi ngei zong enin a en lova hi wang tak hian jeni hi a thin rim lek lek thina a han ti taw le ngak thin ma se rin a hian hlim takin angai rengin a bia jeni po ati taw rei thei chuang lova linda tina omkum
December ni som ni hian Linda thiannu Rina an ti mai chuan Linda chu college kal turin aron soma ikar king lo meng che atia ti chuan Rina kar chuan Linda te thian dun chu college lampan chuan an kalta a chun lama Rina in han thu fai chuan Linda kar chabi dokan sira da chu a hmuwa room dang dang te han no fai hnu chuan a in bol fai le a zirlai te an keu le a han zir le a kaidar thum lo ri no chuan alo in zir nu ding deuh to boka pona chuan atei kwal vel ta chutia tuala atei kwal pa chuan Linda kar nal deuh mai garage mi chu wa hmuwa ama an throina thin kha ambassador kar ania kha kha chu a khal thiam hle to ma se maruti kar hi chu ala khal chin lova enge a anang khala nuam jok angem ti te han ngei to khal chin a chak tar yo maya chabi han laka tual zol vel voi khatal chu han kwal chin a chak ta tlat maya ril ro in thiam lo chung ang reng tak sin Linda maruti kar chabi chu a han lata a garage a valuta Linda maruti kar chu a honga a chabi vitlut a han ti dunga a khal chuak ta a pota chuan voi thum veran kwal pui vel china ate na lin khal po alo al sam viau hi male tiril ru chungin hmalama compound hungna lungbang briga siam na bulalama an kalta a clutch tlum royal a brake han tlo chu ading chai maya a brake po that hi le tiril ru chungin accelerator chu warfein a han rapa a rom ham maya enge ngei to po shelo rina chuan a clutch tlum chu a han phoi thut mai chu car chu a zuang zok maya a brake an ra le me chuan lungbang alo su dei to in Linda maruti car var na tak mai chu alo chuam bui to maya a light glass te chu alo ke rem rum to mai boka heti la hen Rina car in Linda te pon lo thleng ve che maya rina meng phok vel hmel le a car le lungbang pal lo in siran mai chu Linda chuan a ron hu che maya Linda chuan Rina ka lo me nak tu lama kan kom le tonia bai a han tia Rina lam chu ron panta Rina po a in tana a tlan chua le ta para Linda in Rina bula lo thlen chuan Rina chuan Linda mi ngai dam ro hei kar ka ti cheta der bai han khal chin ka chaka engwange po ka shelo a clutch lo chunga accelerator ka han tlo vel lai a clutch ka thla thu da brake kan tlo me chuan ti hi ni ta me lo male a han tia Linda chuan Rina chu ena poyeti in a hlau thong hmel hle in a hria a duita Rina motori khal to chin ngai reng am ni ti in han zota Rina chuan in ambassador car hi chu khal thiama in driver Chatterjee in min zirtira September thla tang kha chuan ke ba hlin ka khal thina Chatterjee chu kabula thu mai thina Culcutta kotler te po min thlir pui thina tuna chuan mani point ka round thei to a han tia Linda chuan chu zong ti pal leo ni chu ti pal chu thil om thei alom ko zola hian ron bek phei te a han tia Rina chuan Linda car ma soi bui mai chu a ron bek pheia a han ti dina alo chua chuan Linda chuan Rina poiti su ka siam ti le mayang hei Chatterjee omalom hei Chatterjee ti in han ko zom hala driver Chatterjee chu lo tlana enge ni mem sahib aron tia Linda chuan Rina hian ama in ambassador car hian college kal thengem isoi lovin tin han zota Chatterjee chuan theye khalka zirtira thiam tol tuk engma boina tok lowanga han tia Linda chuan chu ti chu ama in college chu kal mai se hei ka car ma hi han en la workshop a vadala naktuk dar soma athar angin an ron siam turani rong ka angai po in kap mai se athak ngai om le thak se kal nga ro chu siamo naktuk college kalnan ka mang le dunia atia ruma luta a Chatterjee chuan Rina nga tinge car hi mi ne nan in suem ni ka motor chabi chu i khal thiam to tho kha atia Linda ka chu ama soin a khal chuak ta Rina po chuan room lama pan ve ta aril ru nuam lo hle maya Linda hian aduat ve te rengnen a car a man lai aduat ve tak a han ti hmel hem sak chu poi ati hle maya visual po ein ti hle maya Linda in pocket money tura pek a khol po sang rum ton chu a khol to khang te khan a repair na de engem ti te han ngei to aril ru nuam lo hle maya college kal tha po a tho lova heti la hian Linda chu lo luta Rina i class don lovem ni hei dar nga ani don to sin vocal ro chabi kha Chatterjee khana pe chem atia Rina chuan o pe e atia ti chu college chu vocal ro vo in bak chu i khal fo a thalovang license nei nga yang naktu kan boy pui don nia khoi ding te
Linda chuan han tia rina thla chu a han la a camera atang chuan negative aron chuang han zai noya kallama studio a pela emergency in copy li siam tirang che atia achuak le ta rina chuan a notebook le a pen taking in garage lam chu a pan ta a kamis ma a thalak print tir tur chu a ka cheng za keng tel boka ambassador ka chu a han tinunga garage atang chuan a in khal chuak ta a tlan liam tur chu Linda chuan nui chungin a ban ron vaya rina chuan a nui ve saka college lampan chuan a tlan ta a Bakri market lama tlanin Star Guest House bullok a studio te ro te a chuan a thalak print tir tur chu a da a tar ka hnih chungin lo piro zandariat vela ko ron lam leang dina tlan san ta a Kumtluangin Aw po le a availama tanin malama chuan a tlan zela chuta velam ko thler lo chuaka chuan a han tlan lut le phota an college of thlen chuan a kar chu a hma a an park thin na chuan a han da a college lam chu a pan ta a Jenny chuan rina lo thleng chu awa hmuwa a lo nghaka rina voin chu i vatlai ve i lo kal dawn lo mo kan lo ti hmana sin ka lo nghak deuh reng che a i lo kal lo phe chuan hole ti ka lo tum hman nge sin a lo tia rina chuan enga ti mo a han tia Jenny chuan nak tuk le hi ka birthday nia party thro ka tuma in prepare angaya silve che ka du sia chu wang chuan college ka lo kal chaw ni i lo kal lo phe chuan ka hole mai ka lo tuma han tia rina chuan ani tak chu lom ro pui tu mem ho class ei lu tang hiang an tan na review to mangi han tia an luta tlar hnung lam sit ola chuan an thu du na jadi chuan rina lo i lo tel ve don ya o ka thian dang te po ka som hloma invitation card ka pevek to a ti lai chuan rina chuan avalo om ve ma se ka lo kal theng emo ti tur ka nga reu maya jadi ka lo kal lo point i hri thiam aniang chu a han tia jadi chuan e rina i lo kal lo chuan ka hri thiam lovang i lo kal ngei tur ani a ti tlat maya subjection than an zir zo me chuan daria le chan ve alo ni to a ban alo hun ta a an chuak sung maya Jenny le rina po chu nunglama an chuak ve a Jenny chuan rina kanin omna lai ka hril to chem kha Malik Tala Road 54 a in lian ber mai khani mai electric light alo in chei eng chuai meang e hei lovang mohanta building khonge po han tila tu point an ko hmu theng che airport kong zar zar local la hairwal ani lovang a han tia chuti eng mon seng hu chuan anin bye ve ta a rina chuan a thalak siam tir kha lam koi le adu awangin Kumtluangin atangin Bakri market lama apeng koi le ta cheng som hian lo charge a paisa pek zo chuan in lampanin atlan ta wangwanga a thalak chu a awm chin chung lam che Linda khan alo me sak ni in passport size pali a motor license mi turani ti a hrimaya in awa thlen chuan nalh fe in a kar chu garage a chuan a park lut ta a kal fel le te hnu chuan alo chuaka Linda in alo thlir reng ani ti han hmuwa Linda chuan rina i lo vakhal thiam to tak ve thalak chu siam tirem alo tia rina chuan o siam tire ti in thalak chu han phora Linda chuan e khoimo local te karuma ka lo en te ang lo lu ro a han tia Linda chuan rina thalak passport size thalak chu han ena a thave vo hle alom naktu ka license kan boi pui don ya tiro ki po cho ka lei big lo kitchen a zuk e yang atia an chuak tun ta a rina kha i thalak copy thum hi chu lele hri la naktu ka atu lange atia thalak copy thum chu apele te ta kitchen an thlen chuan an cook chuan chei lo siam saka Linda le rina chuan cho chu an ei dun ta zan lam hi chuan cho ei ho om khat liawa zinga breakfast chu arwal theya lunch po an ei rual ngai hlom to manglo ani Linda chuan tun lai in college chu anwami ti em ti in han zota rina chuan nuam ti thove anom em na chan tur le a han hri om em na chan tur po om lo lecture kan ngai tha apoi mo lai lo not kha ani maya in lama ennon le zel lo phei chuan thei hmil le ola chuwang chuan zan lama han ko ennon le thok thin han tia Linda chuan i tei ma wak mai zandar somte som pakhat te ineng thlen thina zing lama la kho en tirin i thole a i taksa la in atwal hmelen lang box si lova isa te la hi a that tulin i sel hmel tu ten ka hria a han tia rina chu anuya e Linda kan ha damin e ya thasia kan sa te chu a thatul tulang chu alo tia Linda chu anui maya cho te nei kham chuan an mani room lam chu an pan ve ta atuk zenga chuan rina chuan adan pa ngai bokin
karate practice a pangpar tui pek Zochhnu in motor a sil fai le a Zochvel nu chuan lekha hanzir le a breakfast an ei zo le meu chuan darsom alo ridon tamaya bona chuan linda kar chu athar ang mai da lo ding le za to maya workshop a thok akaron da tu hnen chuan linda chuan bil car repair na man chu a han pe ngala chu pa po chu bil a don hnu chuan chhuaka bus amana an workshop lam apan le ta